với người hiện teaching in ngay thằng sa in ngay thằng sa lu tu cái chú vang xuân cụ tin quang của in ngay thằng vang vang này adik point dia in lu in bung mat mat này chuan in ngay của vang vang adik lu tu ti chuyên gì mà sẽ adot le chen ti from nghe pen xua in ra xua ngay 1 2 3 4 one là ta số 2 là ro 3 là ro 4 là ro chúng mình suy ti là chuan in tan ro tin na a om lo với người certificate dong dùng dùng khăn này nghe anh ngay thật sâu rồi tí chỉ là ngay thì mất lòng anh sẽ phèn xua tôi mà do với những phèn xua phải thế anh phèn xua của dòng dòng yes cái lọc đẹp với khăn này thì là anh phèn xua của dòng yes take cái introduction này music cái tàu cái mình cái xoay lâu mà cái mình ăn xoay năm tuổi mà sẽ cái mình phụ tu hi cái nu cái bài là phụ helai mu tang hian David a tin huwa aslai ka hlai ka tang hian kan ina chia ani voi ni hen kan una hian nang ma po hian tunge min ka shalawa ka ping chu David ania Davida dia tang ka ping la ania tu ta tang chuan kan ina hi ka ria ni tu ta tang chuan kan ina hi ka te tu ma ka in te ngai lo ka pa pu chana hian ka in ka tani Davida chu tunge kan ti chuan pathiana po ina atilung ang pumi ati chu wang chuan Davida khan in vai nge atilung ang pumi tunge Davida character chu Davida chuan amel ma amma that tu po amma ngaya ani na ina en thei chuan mindiriam tu te sim sim ka thu soi le ka ngai dan anga min pom lo tu te po hi an ma ni ni anga ma ai en turin pathian min siam ti ka sia chumi a chuan ke ma ni chuan ani ngam turin voinia po hian be yourself ti ka da khek cha chu nang ma po hian ini ang ni chuang ngam turin ka tu chene helai Davida le min en tang hian enge nei Davida hian eng ma nei lo voinia hian in tan voinia point degree sang sang in nei the in a chief ang hi ka chief ve me lo ma se kan na lian chu kan nei ve chun eng ma kan nei lo degree kan nei lo sum le pai kan nei lo ma se ka in ha chu pathiana a hi Davida hian enge nei pathiana nei chu song bak chu in lat ngai lo voinia po hian in thian te angin I thei ve lo ni mai thei India ram chu ngai no ma thil sang sang in hu cha sumi ateng chon iti theive lawa in ngai mai the ni ma se voinia kan soi tam ber chu enge pathian ni pathian in nei chung hi chuan ni china kan soi tak ang khan he ti mina eng hana engkim kan ti the ni ti in hana chu pathian ne na ni pathian ni chung chuan eng ma ti thei lo ti nei lo ti hi pom top ro eng ma ti thei lo kan nei lo pathian nei tu kan ni ti hi pom reng tu ra ni chu wang chuan Davida in pu atang che hian kang in ngai tu na chu Davida in ei khian Davida kan in hian engkim min kai soya engkim min nei tirani chu ka min phu chana ni ya tin Davida hilal ni ya ramane chu wang chuan lal kan ya hele ya hian thu nei na kan nei ti ka chianga englai na nge thu nei na kan nei ti hi zon chu ngai ta ni kan na zo na panga hi voinia hen hi in zo chin ro he zo na hi in nei chuan tu na ti chi ga in ngai thak zong zong kha he mentally hi ni he mental hi poimo tunge ini kanuna hian kum somli kani main he zong na hi ka zong chuak fekang keima ni na kai mu chuak ang ti he teaching atang hian ka mu ni ama sabera ka zon le ka mu du chu hu em ai he khovela teaching motivationally ngai khatamani ma se tunge ni ti an soi na hi biblical ani em ti hi ngai tu ngai ni keima ka zon chuak ve na chu Krista ani na Krista chu khovel pian pai na oma isu angin lo kala chu wang zon ka pian ma ni na tu tunge kani pathian in tu ti turin nge min siam ti kana kina video kan na I lo pian dan sex education kan siram voinia hian fan nu le pa nei to lovin om mai thei I pa thi to po ni mai thei voinia po I pa thi na wangin I ru na I kuna ni mai thei chu chu beidon tha ka ingai ni mai thei forsha koin om ve mai thei in ma ni hian he ka zon chuan a hian kan nu le pa wanga piang kan ni lo ti ka sian mai ba ka nu le pa nei lo hi beidon na chan tur pakhat na om lo ti kang chu ka nei chu wa zon voinia point beidon na tur pakhat ma nang mai lo om chu hi chuan beidon na chan tur pakhat mai nei lo pakhat na tunge hu mai Krista kanina adot le chumi kanina zong chok tu chon engtin nge ka pian ti hriat chen nge ngai I pian dan hi mu fu lo chuan nu le pa wanga pianga ang in ngai chuan lo ting ve thei lo wa in ngai don mi dang tuk ve lo wa in ngai don vesti chi hote chu sum nei sa ngai lo ti ang te khai ne ang chu ni lo voinia mi lo ting te sum nei san ni me lo ne chu wang son I pian na hi tu siam che nge ni siam tu pathian ni ti chuan pathian ni min siam tu ti le siam pathian na train kan om ti ai siam tu ti a I da che hian thil siam tu chuan idea nei voinia kan teaching hi tu idea nge tu siam nge a siam tu idea lovin tu man eng ba kan ti lo
sa du sang an minute khat che ne ti chon minute khat ne ni mai chu thil siam tu idea ni chu wang chon tu nge siam che iti thei chin tok i sia tangai a iti thei lo chin tok sia tangai ko ka chu wang chon voi nia hian iti thei chin tok hi enge ti sia ta poi mo adot le chon enge ka lo pian ve ringot hemi pan hi ka sia ta tang hian ka identity le ka thei lo na te ka sia chu na tang hian enge ka lo pian ve ringot voi ni mistake nge ngai kan tamani solaizing a enge ka pian ve ringot ta ti ngai to na ne tamani da ke ni zinga ko kan om me the ma se achunga mi pan in ei to ki chon piang ve ringot ini lo ti hi mu chuak phat adot le ka gal zung zung ang ka hei atom na ni to a dar ka tam to ka lo a chu ma chon ka gal zung zung ang enge ka ti don chu wang chon he ko ve la hian piang ve ringot ka ni nge enge ka ti don enge ko ve la hian ni ti don ve si ti ni ngot ta enge ti chan adot le a chon khong nge ka kan zel don vision không nghe các cần riêng đó nghe các tỷ đô tỷ sẽ của dân hết các identity các thể na lệ các thiểm na để các tỷ về xin tô các thể các siết xua lệ các xuân xua trong hiện nghe các tỷ đô tỷ khác hey in hu xua phát ngay này chú miên này lâu xuân mà đi in hu xua lâu xuân thì đi plan phức phức à thì đi ngày tua phức phức à ít tỷ thể xin tô cái chuyện lâu xuân nắng mà khan bar đến ông thế này chú vàng xuân khi mi ở chung khi in hu xua phát ngay á nghe các tỷ đô chú mi các tỷ đô thì các siết chỉ ở chung vision along ni ta enge ka ti don ti ri ko tala dia voinia ko hian vesti chai no ma hey target ten ne a ti twin ne a chu vision ani iti ani ma se chu mi theng zo tu chon enge ti ngai khong nge ka kal zel ton plan vision ka ne a tu pathianin he kho vela hian chu mi ti tur chon min siam ani ti ka hian chuan ka va mu chu ka ma se a plan a ero hi chu ke ma siam tu rani chu ka des hey ka journey chu ni nang mani vest cha ko han chu thau chu sa bu sa ten journey life kha kan nu na lo ni ta ni chu wa chu kan na ka soi tam ber chu ka lo tin ai helai ka journey kan nu hi soi tu kan nei ve don ani fa rama chu wa chu he kho ve la hian ni sina ko ka pero be kin in omang ti te pathian thu ka in ka kalom kho mai atot le a chon he subject ki ka du lion mental atang hian he kho ve la hian in vai nge voi ni ko hian ti thei lo tam takan soi chok ang be a lion ni ka subject ani be a lion chu wan zo in vai nge sakai bang nei hi ka man chan bible ka ne na leadership chung chang hian sadu sang ate mo sa suan ate hi mo leader cha kan ngai thin ma se pathian in he kho ve la hian tu nge ka ni enge ka ti thei ti se chon leader vek tura pathian in siam kan ne ram kan nei vek kan ne op tur iti tur ite ve na hun tur sim hi om chu wang chuan leader ni ti hi in siat lo ve chuan midang hui sung char sang ton midang nung zui lo tur ka ti lo nung zui anga in nung zui tang in nang ma leader ili ve thein tu ka in chuang nge nge tur ani chu wang chuan bible la hian te khin thu pan hi oma bible la hian mak tang me chu mu le sakai bang nei hi bang na sem eng wang nge kan ti chuan sakai bang nei ang bi lion kan ti chuan sakai bang nei hi ang rok ti na tu kan ya eng wang nge kan ti chuan leader ni ti ka kan ko pu tu chen ni chu wang chuan eng kan an tur pe hi kan share lo chuan voinia hian ti hian ka dinga in ma sakai bang nei ang hi kan ni tu ma hian min thuk lo wa tu ma min thuk lo ma se ka soi del du chu tu ma ka thuk lo chu chu men tal chu ne ngai hetlai sei sa hian in ron chuka it pu hian tu ma hian min thuk lo ti thei du chuan nang ma hi pathian in he kho ve la hian nang ma chawa siam che chu mi ka ti tu chu kan na hi ke ma chu ko ve la pe obama pe lo Jake Paul pe lo McGregor pe lo nang ma ani o chu wang chuan chu mi mental ka nei wang chuan mi ma ka ding sim yan na ke ma ang tu ma nom lo ka ti thei ang ni tu ma a pe lo ti ka sia ta tangin voinia po in kal se langa thilin ti re nga i ding chua piang in nang ma ang i testimony ang ira kong ve se cha lo tin na kong sang sang ong i kong bi kha om ve sim mi lo tin na kha zo ve tum ker su nang ma lai na kha lo tin ve tum ro chu mi kong chu poi mo nang ma ning tin nge tiang ti dan phung te po kha nei ve ngai ma se chu mi tu chon min gai tu kan ngai chuna chu wang chon mentor kan ma mo ni chu wang chon lion tu na kan mua po hian voinia point he allor la kan ya lion hian vai nge zira poi mo kan ti chon bible kan pu chu king of the jungle eng vai nge king of the jungle ani sakai bakhen ni eng vai king ani eng vai nge lan ani eng vai nge king of the jungle ani kan ti chon eng wang nge kan ti chon eng wang nge kan ti chon a mental ani attitude ani a che zia sakai ron kal sim sima mak deng me chu sakai bang nei hi en sim sim chon a ron kal hian a min meng le a thil en da na tang dei
anh tin nghe ngày tuổi về thì cần chuyện tụ chuan anh vang nghe chủ mental với nào cũng có rồn dinga hay sao đủ sang là thế có rồn dinga dạ vắt ống lâu anh rồn pe na tiền hay anh nghe anh mani hay anh hungry cái gì mấy có hay lạc đủ ngồi anh này cái vision anh này nó sao tụ cái anh mani hay anh passion này tất cả cho anh mani hiền hay tiếng anh ông thấy thân chú anh vang hay cái gì chuan lion mental này hết tiếng chỉ hi apoi mo em chú anh vang nghe chú tiếng á hay có tiếng cái ông thấy thân chú anh vang hay cái gì chuan kan mental ani kan ril ru hian kan che chiam in kai hruaya sakai bang nei po hian eng vai nge chu chu anei thei chan kan ti chuan a ril ru hian eng tin nge ati kan ti chuan sakai bang nei hrim hrim ni aron lan chuan sakai bang nei hi a de ber lova ai a lian ber lova a fing ber lova a khal ber lova six pack anei shan lova a ho sa ber shan lo ma se a lo lan hrim hrim hian eng angai tu na nge nei kan ti chuan thila mu hrim hrim hian alien berlo saya buin eng tin nge angai tu ei tu so ei tu rani tin angai tu to pani sai eng tin nge lo mu ve kan ti chuan sakai bang ne mu apiang in alo ngai tu na lo om chu min ei tu ra lo kal ti na mu dei chu chuan akal zia le ache zia zong zong hi atha ka wangin alo mu tu te zong zong chuan min ei tu ra lo kale tin an ti ra wangin chu tak chu king of the jungle ani chana ni ta ni a mental apoi mo chu wang chuan vesting ti na ko in market na siu sima ka ti tu ra ni ka ne to na ni ka pu thei to na ni ka pan sel to na ni ti kha poi mo ni chu lion mentally eng vai nge chu poi mo kan ti chuan mi singa pathian ni nge min zir tir ka a du kan ti chuan leader tur ve ka min siama wangen he sakai bang nei le mu hi man chana nia mi sing hi an mak te mai chu kan ni na kan siat lo chuan mo mi ai noi ni kan in siat tat chuan eng ma hi ti ve thei lo ti ve thei ti sa tur kan nge poi mo kan ti chuan nei an army of sheep led by a lion can defeat an army of lion led by a sheep kan sa ti man leader poi mo nei an army of sheep led by a lion and hey enge beram tak tak kha etinan ma se a leader ber khan beram ni ma se la chung chuan ei sakai bak nei tam tak beramina akai hoi kha at ne thei don tina ania chu wang chuan leader pakhat hian voinia po heti sa local khom thei sani nge eng vai nge ko than chu ko po heti zat ko thana ko KGP po heti zat kan ko khom thei lo chewa ngati nge an ko khom thei bik chu tu wa nge in leader mentally in leader te in mutin te khan engen thei tin mu thlat ani khat tiang khan ya thalai dan zon chu wang chuan nang ni point ni thei vek voinia pi pakhat du sa ate sar sar suan ate hemi tlem te pon tianga kan ti thei te chuan nang ni pon ron ti zel ula kan ram hi mo kan lang kan ram hi kan ta ni chu wang chuan mi e zon na solution ni no mem pan par chin lo e du sa te ni lo William Buta bual faila e tur pela chandam ro bual faila e tur pela chandam ro voinia hian in test samani tang khan engin mamo e turin mamo chung ko chomin mamo sumia tanga in nei chu enge pathian thu khamo in adam zai meang pathian man somna in ti jar jar jok in mamo masa kan mamo masa hi omani chandam na poi mo mul tu ma se he kho vela kan om chung chuan kan tak sai na ama mo hi kan ngai tu tel ve ngai ni chu poi mo adot le a chuan adot le a okay voinia chuan I am not the leader sar du sang ate leader bi ngin ngai to su nang ma chap khan dam chan ni nei pathian in chan nei na siam che nang ma kong siu sim kha on li ro chu tiang ang che chun mi dang po ikal nak ma kal tir tung su an man ni kal kong khen turin push ro kan che thiam em nang ma ni ang ni tir tum lo la an man ni chua turan nei khan ni chua pui ro chu mi pui ta na ni chu wang chuan mi dang hi da sang lo la nang ma in da sang ber la nang ma ai nang ma hi tu ma nom lo ti sia chun mi dang po i da sang vek the a chan chu ama khan nang mai ni big lo wa kan che thiam tro ama khan nang mai ni big lo ama ko khan nang ma ang che khan men talan ei ngai tu na nang ma ang nei khan ni ti ri du ve chu bil tur ni nang ma ang kha che chu ro nang ma ngai tu na nei ang ve thi tu khan bil ro push ro mo men ba son pui ro chu wang chuan ador le a chuan hei poi mo tu ka ne kingdom principle si lali thu nei na i nei don ni chuan he principle si shet nge ngai bible hi nge bible zirin ni chuan bible in share vek ma se poi mo de chu bible hian nge tum dan ti chuan pathian dal ram tin che tu mania iswa lo kala simro van ram chu theng ko repent for the kingdom of heaven has come near lal ram chan chin kan soi ngai lo democracy nia lal ram chan chin hi sia tangai nia lal ram in eng tin nge ro an re lalin eng tin nge thu nei na ken lalin eng tin nge lo ni sina kan soi ni sa du sang chu na man ma ngo tang lo chung cha ka soi nual to nin sina kan chu wang chuan kingdom king chu lal dom chu dominion na tang la lal ram
chua wang chuan zirtir te tir chok dona eng thu nge puang tura di pathian lal ram thu sil ro chan chin tha pathian lal ram chu enge sila tur than ti kha kan thia ta poi mo ni chu wang chuan eng wangin nge lalini eng wang nge thu nei nai nei kan ti chuan king lal bible la tro chu wang chuan Bible missing kan chan na sim sima lal ram pakhat oma mu thei lo kho ve la oma lal reng reng chuan mu thei lo an lal ram expand an du ho sak na da chuan du an lal ram a chuan an ho sak zia an ram va opa chuan an ho sak viu chuan an home stay ka kha entinan an ram pui ber ka a ho sak zia van an chuna tu na ni kan se tiam tro aram va opa ka ho sak lo kha heta an ram pui ber a ho sak lo la chin chiana ni wangin an ho sak ngai ni chu wang chuan mu thei lo kho vel oma mu thei kho vel an ding du chan chu an lal ram an ho sak tu ki van rama chuan ho sak na hi le a hian dan tu ni pathian thil tu mani o chu van ram hi ho sak de me nia voinia point ho sak na te tu am na te kan soi a du am chan a oma du am tur chan a oma kan nei kan kein na chan tur po mani chu wa chuan lo thon mi lo tur sum le pai chung chang te KGP a te SAW te kan zir ma se chu wa chuan lo thon na kan nei ka ho sak na le sum le pai zia kan thelo lo kan thelo dan kan thelo a principles kan thelo ai kan hlau vek mai ni kan in thiam lo ke ma ni a po chu tiang tur ani lo principle si sia tur pa thian hian nge tum kan ti chuan alal ram din tu mani chu ta chuan mu thei lo kho vel adina mu thei lo kho vel atoi mu thei kho vel tak sa nei le tharau nei te ne na i chu ma ni nai nei tharau nei ya por nei ya i por kha chu rei lo te ta ni chu wang chuan sakei po eng wang nge king of the jungle ani kan ti chuan ining toy ining lo tro sakei hi vai nge king of the jungle ani pathian ni na siam chan ang chia a ma hian a om wang ania chu wang chuan ke ni po hian kan lo chu kan ni na kan lo ani po chian na wangi chu wang chuan he kho vela hian mu thei kho vela he kho vela hian nang ma ada chia mu thei lo kho vela chain ada chi chuan nang ma chu tu nge kan ti chuan rami ne ya op turi ne ya ti turi ne ve chuan lal ram re renga pathian fa kan ni kan ti ya lal rama chuan pathian fa chuan mu thei lo kho vela angai tu nai oma ni le mu thei kho vela ada chu che hian chia te hian ram dang op chu che hian tu nge ni ta ka prince nge king lal hi lal bula lal fa pa hi lal bula omin nge ni prince ni le lal ram dang opa va op tirin tu nge ni king lal te lal bible ai mu tro tu nge kan ni ring daw en tu nge kan ni king ti lo am tu nge kan ni tu nge kan ni lal chuan nge nei thu nei na ne chu wang chuan i rama hian mo thu nei nai ne chu wang chuan he kho ve lai mu thei lo kho ve la setanan ram na satakala ini nei siat ve lo wang nei kho ve la kan thalai da zinga setanan ram la na sal tu kani voinia kan business line ate doctor sarkar na ate kan business line ate working market te kai tu nge ram la ve don mo ring lo mi te nan opek ku hi kan phal thei lo ni he kho ve hi kan ram chuan i mental poi mo sa bek lu kan soi thina hey các chuyện tên bốn lượt các khâu về phát hiện tung tập ba tiền chủ ring lâu mi bốn chút tiền anh này cái chuyện cái này phát hiện này nghe tung khâu về phát lal ram din mi dấu ram riêng tani lâu he khâu về điกันốp đòn he khâu về điกันram anh phát hiện này he khâu về đi min bể tia mà ni ram boundary đi này lâu tur business line apo networking apo India hi kan opang ti tur anh cho wang chuan phải niệm kan la te ni mấy thầy India hi kan lang hung kan dầu dễ lang ti khan này tur anh to chết to slide khát ni khát bao giờ là at top ra hay quay một đó này biến đó mà thay bung sông mi bằng à hay en lo hay quay một lần tụ sung lệ quay trùng sang à nang mani à hiền hay har sat này cho hay quay một mà thay bung sông mi bằng à trang sông pali à hey for it will be a man going on a journey who called his servant and trusted to them his property wealth draw cho wang chuan kan siat reng tu chu ni le lal ram chung chang a hian pathian chu lal ani a tu thelo ko vela oma ni le lal ram pakhat adina ta chona fa de op tu lal king na ni le lal ram zong le ko vel zong zong hi tu tang e cái mà đi tro asaya lal ram reng a chuan voinia po governor kan ne a India ram kan oma governor ram chan chu tu ram nge kan ni India mu thei lo kho vela a oma pathian chu lal ramadina op tu adea authority a pe a tu ta he thil hi eng ma ta kan nei lo ni hi riat tur i ta ni lo ho sak na te
well zong song thil tina authority management manager turin min ta kan chung ko ta ni ti se mai la ma se sum tam tak nei ma la pathian ta ni ti hriat reng turani pero ti chuan pekin in omang chuan chuan dot le chuan hey for it will be a man going on a journey who called his servant pathian in missing min da la nom zia ta hen ron soi and entrusted him his property kata ani he pa hian a chia lo ta ki athila pelo athila koltir gift tung chang Chuan who gave his talent to another according to his an thei ang tok zelin voinia ko hian kan thei ang tok chamin pathian in gift thei na min pe vek chuan chuan engei thei i khai mu chuangai ta ni adot le chuan then he went away akal bota a pathian in he ko vela siam ma chen nang ma hian thei na tam taka da che ada gift tam taka pe che chumi zoa chuan he ko vela ada che iti tur chu enge pathian mo ni to lo dil fok su ti angai voinia lot ling tam tak te khan ngen ti an thok phat cheta lot ling na om lo chu wang chuan he went away ati tur zong zong pathian in nang ma ti zo vek to i lot ling na tur zong zong i sum nei tur zong zong ko ape zo vek to che i ti le ti lawa akma che novalong khai ruwa sur tur kha ruwa sur sa vek eng wang nge ruwa la khin lo ka ti zo novalong tok zo una nga ka ni akma che i success na tur kong i zo na tur en pathian in akma che iti le ti lawa a in kata ni chu wang chuan voinia ko hian i che tangai o chu wang chuan poi mo deuh chu hey the man who had received back da chu wang chuan sum hi su money to work tin da money to work voinia mi tam tak chuan suman suma wangin an thoka ma se voinia san du sang ate kai to chen ro sumu nge an mani an ti wangin sum kharon om sum hi a oma kan mani lawa sum hi ke mani a oma kan ti le lawa sum hi an min turani sum hi in thunwai dia su sum hi thunwai om turani ti la ron om me om sani chu wang chuan bible pona da chu money to work i tho tir tur sum kai du to in tro sum in khan tir su sum wangin ti su ma se i ti nem le tem lo sum chu ron om mang thok ro a om sa phek pathian na sa chu wang chuan thil siam tu in an thil siam a worship ngai lo chu wang chuan pathian hian nang ma bo thil siam ania a thil siam tu hian a thil siam a worship ngai lo chu wang chuan thil siam ania nang ma noi om tur ania i worship chuan sum khachu adik to lo ani ma se i thokanga i tianga sum khachu a om sa i sia rang tur a dot le chuan he to pero kala he to lo a to pero to he siam kan siam spam ania mi patsi om kan chala wai he mi patsi nia i pian dan ani voinia poi mistake anga i ngai nei thei voinia thei ve lo i ngai nei thei he spam ani mi patsi a hian hey kachi hi kan test dir to fa kan nei thei lok lo wangi pathian ni mi ko billions thum ne som nga voi kan hey a sperm an body ka zon ai nui le to se hi ta gan han ron de ki la ha ban te zon ta ki khale ta te sa report ka lo so ka sperm ma yan billions thum som ngai ni an a report ka da thak pa tu sei na da na poi mo ete hey ran nu ni on an nu ngai tu na nei mi pa yan seeds kan ne chi kan ne me che chuan ei ne twin ne tui mi pa chu seeds tai e ka the pa yan billion zanga le billion ne ta se la apo chu pa poi ka da yan mi pa khat chau ka mi jing pa khat ke ma chau ka lo ni ta se generation exam ni ki sar du sa nga yan voinia a business a networking akina yan fa exam nge asina fa ne yang nang ma ang hi sing chuak la i du voinia chon mi tam takin ke ma ang hi tor hi tuar ve lo sela ke ma ang hi piang ve lo sela tian tua ma se pathian thua chon nang ma ifam kim chon nang ma anga piang ve se ti du na hi ne yang chu fam kim nai na kim te la ni chu wang chon he si thai billion za thum song ma jinga voinia he billion zanga jinga ka no mani a video en la ala re lo do he chau hi he video che hi nia chu wang chon ka du to kang voinia he video hian he video hi mo kan pian da na ne o a kan en chok kha tanga chon ka sei pian do ne i pian da tu ma lo de sun nang ke mani lo pian so da o ka de nang sau no lo ma se hey mi pa en lo ka ne sex education di lo mo in phải ka lo wa fertilization ni sing lo pian so da a fai kan en don lo chin e kan e ki en ro ki
sex kan mana mi pai na chi a chua che kan ki ano billion zathum som nga de zanga de a chua tam dan je ki da ni ki ho kian an dam chu an nei nia ni nga chon dam ania 5 days oh chin chiang 5 days chon ta po kian chu in Jornia hian har san na tam tak an ni bo kan ron biang chia mi pai chi kan chua che kan asita chen chu nan thingal khot har san na an pal tang zo ve lo ni nang ma Jornia nang ma Jordan nang mai ngai ro nang ma ta to pa hian nang ma ron chuak don ni chu ba chon mistake ni thei lo phim anh nói khi kian anh lu ta thì kan mei che chu la kan soi rin lu tuk do na he mi ma process pe lu soi chi to lo ju mo ha tu kian lo thì kian thi pe ni bi lian zang a zinga kan ni o inu bum chu ngai om ma point ka se to che la om tak le mak tak ka siam ani ti kha ka sei to hey mi sing a jen mo science an ti mo bible la om vek he thì kian an kan se la engen tum pe chia ina chin siam kha an zong ani ngay có tăng in đủ rồi cái gì à khi đặt cái phổ kiến khi lâu thì lùng tu về tu phim hay anh mà đi khăn local don tiền xí à rồi bảo cho hay lâu thì lùng anh tum thế thế vậy anh Johnny khăn hay lâu block tu lâu thì fail tum tu khăn ông về phim chứ mà này rồi thì cái anh là tầm lúc tục mà sẽ khi tiếng cái khi lâu thì lùng tu thế thì hay lâu lập lên tu về tu phim chứ mà khăn lâu tầm ra thì khăn lâu thì về tu phim rồi rất chính xác cái gì à có khăn thế lâu thì về tu phim chứ khăn ông về thấy một số rồi nên anh tay khăn lâu vậy sao này chứ mà in cái cái quy trình theo không rồi thì cái dễ là anh cái dễ là ngay tối nay này với cái này và tụi mình này với cái này thì anh mấy khi mà anh tê là như này anh như này tập quân này về ông mà ni anh chẳng càng mấy thế khi mấy xe na in chi làm xóa mấy xe anh rai thì na chi khá làm xóa khá ta này khi anh đọc khi billion giờ thúng sống á rằng á thì về là khá bà khá ta lụt đó bà khá ta lụt đó khi anh đọc về nó mà sẽ khi mình xuống khen lụt thế nào lâu mà này tung nghe tổng tôn thì khá chuyện tăng ai ta này khi billion anh ra gì mà khá nghe ta chết anh sinh khang lần xem tan chết thì anh ra nghe đi ta bác hạt thì anh tăng với đang hậu cái trung hoa cái ta khan anh khá với con này trung hoa tốt cái tốt mấy anh cần sẽ tiệm Johnny kami kelas masih setan ôi những tuổi quý rồi được chứ nhỉ就往说看嘛提了赛前这点赚钱那这点这两边看到谁钱嘛是能嘛来能买楼变错的那你提一些还有嘞看看那个变错那个摆不了一变买一有买一路共冲啊个个东西啊地砖咯把天天咯还个为了on 土天咯 leader 你楼你จัก你楼土楼你จัก个土就往说东哎落停东哎落停东哎江边tung nghe trăm biệt tung nghe này thầy har san na ibiang chua ka billion zang zing a tung nghe này thầy tung nghe van ne ibiang chua lai hian mo i kan sex pan lai thei van khen min lo en thu pani di dei ka hia a chan chu mo mi pa in sis kan pek chua don chon pa thien in alal ram ding tur a du kha wana chang lo en khat enge du chak bera du chu wang chon i journey chu ma khami ibiang chua don a i lo pian chu khan i lo kal zela kha har san na te mak pe mo chu mo heng 6 billion zanga le ti zathum le ti te mo anin be ai lo ti miền ron ngay lâu, à chân chú bộ ăn mà ni là destination anh chiang, anh nghe tụm anh chiang này, tụm này hiện mo mi cần ron tầm lâu này, à chân chú nắm mà lên bắt hiện anh cả này hết có vẻ là ít tầm chân, chú còn cho bôi mỏ được mấy chú, với nhà bôi hiện, ít mi ron tour,แต่chú ít cần nó tour có ngã nắng mà push tour chứ, ít thì thèm thì tour chứ, mi positive mà mo, thì rẻ cả hết mi positive mà mo, với nhà mi lột hình lâu cả sự tấm tắc khi anh thì thèm mà xem mi đang nghĩ là ít thì về thèm lâu vang ít thì về chi ni lâu thì tắm ta khi mình lột linh lâu anh nè mà sẽ lột linh to ini thì in chuyện là tổ chức tu na ibian ta là trong khan nè với nhà cô hiệp tu na khan tu nghe ni thì cần trong số cả i lâu biang số cả bắt thiên i lâu biang mai si chạm mi bắt si chạm i ba chi à đã chia chú vòng cho bắt thiên ni chú chặt cái chú anh rèn chế i lâu biang nó có ngã chọn anh in biang ngày lâu chân chú ăn chuyện ba ai khan âm mà khan lột thì nó ngay nè
Actually, mi pakhat chau an lak do na wangin, mi pakhat chau tan kha e ka kha ni wangin. Chu wang chon chu destination a ichon ikala. Har san na sang be to na sang chen te u nau chum te ko I to na san tu. Ma se kal zero. A to pa chon pathianin a fa lo chon alo a chu ma kha lo en che alo en reng che ka fa ta ro nang ma hi ka du che ti tin I pian ma tang sim sim kin alo khal sim sim to che. Chu wang chon voi ni lo biang chuak che ka ti ve the lo ti le te ka chu I pian pui te kha ngai to te IS IFS tu lam tam zia kha ê với nên lục lầu thay ngày thần tú mà hết lục lầu cái này các tiền quy cái gì mà ăn đạp đó tụt thế IFS tụt thế IS tụt thế cả lâu thế phải có những đệ lầu ít mẹ to cho mà cho tụi nghe chặt bè cái mà lâu rồi tụi nghe chặt bè tụi nghe chặt bè với cái này tụi nghe chặt bè với nhà hiện cái mà hiện cái chặt bè là ít bữa làm gì này là kan ít chặt bè kan đi lóc thế ít chặt bè nắm nói chắc là nông thì để lúc này chú bảo说với nhiều cô hiền mò nắm mà chỉ chúng ta imel cho bé là nhiều à sao chú bảo nắm mà không về là nông là cho imel cho bé chú bảo cho đi bula mi kan thì để lúc này imel cho bé là lúc này à đó là anh đi lên của chú bảo thấu chuộc thoát rồi vinh thoát rồi bây giờ cho bạn cho với đi ăn lại tốt nhất là với đi ăn đồ tiếng về lâu đi về thì lâu in ngay sống thế nu lệ ba vàng á đồ tiếng về thì lâu in ngay thế anh nghe ba te bầu ra vàng thế nu te bầu ra vàng thế cái suy tu này về lâu in ngay sống thế kan ít biển ba trăm nghìn bát thiên chân này là xem sao với đi hết xí xí đi ngã cho bạn tăng tiền hiện là vàng chú ba cái buổi buổi lâu vàng hiện ác cần tu ra căng anh phải nghe đi ngã cho bạn tăng tiền chuyện này nó chân chú anh nghe tiền thì doan thì hôm nay các fix sang lâu in đi tu bát thiên in ăn sa vàng kan mình xin đi ngã cho bạn tăng tiền lâu soi thì chân kan này ta này chú vàng cho với đi bộ hiện cần tầm cũng fix sang đi cái soi đó chân kan với đi hiện mình cần đi tu kan ti tu kan kong kan zona hian kan ti zo chia hian kan thi uni kum lam ni loin fix ani ka soi ngani chu wang chon bible la ko eni la isu ani kum som thuma rong bola kum som thum pathuma rong bol zo ka ti tur ka zota it is finished akin ta tin bible la kan huwa chu wang chon ki zona ilan khulo ni mai thei he khove la hian enge ka ti don enge ka pian ve chan chu wang chon ka sum với ne point verses lai la ai sa ria ka te sa suan te po an sum han na tur kha enge verses lai ni rol kha chu mi an sum tang chon enge ti tur ne kha an vision an dream ti to din nan khan sum kan mo wangin chu wang chon an thok thina ni chu wang chon enga ta nge pan ve don chu wang chon với ne hian mi lo ting ni ya pathian ni na thang sia nang lo hi khome la tu ma nom lo a iti thei tu ma pe lo boka iti thei lo wang iti thei ma se poi ti lo la asan chu an lai na khan nang ma lai na ni ve lo ha I chak bera nang ma lai ni chu pathian ni tu ma pe don lo ni china ta len chung chang khan a mani pathian ni mal som fek cheu ro se no me Sir David akan mahan lop te reng